Vawiin hi October ni 28 2022 zirtawpni a ni a, tunah hian Rangvamualah Zofa te chhanchhuahna camping kah helai hmun te thlir thlai a, kan organising committee te leh committee peng hrang hrang te kawm turin kan ang chhuk thla leh a, hei an lo buai khawp mai a, helam pang tunah sawn saw mi thahnem ngai veng hrang hrang a kal te leh Mizoram Police thenkhat ten sawlai saw Sermon Hall kha a ni a, sawmi hnung lamah sawn riahna tur an lo siam a, helamah hian an lo siam leh bawk a, kar leh thawhtan ni atang hian camping chhawm thumna luh tur a ni tih kan hriat vek kha. Awle tunah chuan mi hrang hrang kawmna hun te kan lo nei dawn a, kan kal kual dawn a ni. Ka bulah hian PPC Vanlalnghaki, Speaker Jehovah Jireh mi tam tak chuan kan hriain ka ring a, Mizoram dung leh vang a fang chhuak tak zet zet a tih theih a. Hei tun tumah hian Zofate chhanchhuahna camping Rangvamual a neihah hian a chhawng hnihna in a lut ve tlat mai a, an tute nen an chhungkuain an lut a ni. A ropui hle mai a, ih zawhna tlem kan zawt dawn a ni. Nunghak hei in lut ve tih kan lo hria a, a ropui hle mai a. Mi tam tak thlir danah chuan helai hmun hi kohhran han hlat san deuh tawh te, tin zu leh drugs han ti deuh tan te buatsaih ang deuh te ngaihna te a awm a ni. Amaherawhchu Inphah hniam takin in lut a, in chhungkuahin eng rilru pu a lut ngei nih tih lai kha min an hrilh thei em? Chi hnih a awm a kan tiang e. Aw. I ka sawi sual chuan Lalpan min ngaidam sela. Rawngbawltu leh rawngbawltu inhlutpui thiam hi a har viau mai a. Tin, tun tum camping i buatsaih a nih dan hi pawl bik awm lo leh NGO hrang hrang te nen atang rual a nihna te ka chhut a, tin lockdown hripui avangin khar khipin rei tak kan awm a ni. Amen Hallelujah hun zalen lo kal ah hian ih hetah hian Lalpa Pathian hnena kan mang ang kan ram mipui leh ram pawna mite pawh kan tawngtai chhanna atana harhna kan dil te aw ram siam thatna tur atana ram kan dil te a chhahna a ni thei mai em tih ih October ni ruk a heta a sak laia min a huza nu pi Kimin i kal a ngai tlat mali sawm a ngai min tia ka hah viau a ka rawn bawl haw hlim a nia chu pawh chu hnial ngam loin ka chhuk a a structure tin hi mal ka zu sawm a ni ruat te an secretary nen hian Lalisua hmingin ih ka phur khawp a. Chu chu mi vision kha ka tih tur a nih chuan ka ti ngam bawk a ni. Ih mi ten Pathian an lo be pawp thei ve em em a. Chu chu pakhatah chuan hripui atanga kan zalenna ih Lalpa Pathianin kan ram damna tura kan tawngtai chhahna a dik chiah chuan kan ti ang e. Tu thinlung mah lo na lo se. Inkhawm theih loh chungchangah te upa te pastor te an dawi zawk inkhawm an hawng ngam lo kan ti luai luai a. Kan han zalen a thla khat kan zalen chuan a phun nawi nawi kha biak in thleng tam dang an ni chuang lo. An thleng ber lo. A thleng ngai te bawk an thleng a. Tin a thleng ngai ah pawh chuan keini ang ho kan ti ang e. Te pawh i tumah ka va ti ni lo sela. A Synod Revival Speaker te kum over ti mai la pension kum an tih thak thleng in Ka beisei angin Pathian khawngaihna in ka lo hlen chhuak bawk a, ka la chawl chuang lo. I Lalpan min ordain tlat a speaker tur hian kohna ka la dawng reng a, nakum thlengin camping leh bial hmeichhe khawmpui te. Khami avang khan kei ngei pawh hi khang avang leh i keimah ah chuan tuk tinin Bible ka la chhiar a, devotion ka nei a, i ka chauh em em hre lo mah ila, Mi tih hmuh tu kan ram damna turin a tlang au hian ka tan a ngai a ni tih hi ka rilru a awm a ni. Chu bakah mi neinung chuan an fa leh tu ten harsatna an tawk a tunlai khawvelah speaker te sum tam tak te an pe a, center ah te damna inah te sum tam tak an pe ta an va hnutchhiah ta mai a. Harsatna ka tawk ve tho a. Keimah ngei hian ka fa leh ka tute ka luhpui hi a ngai tih chumi pahnih chu ka luh chhan a ni. A va ropui ve aw. Mi tam takin kan hriat dan che chu enge mi tam tak sal tana hriatpuitu speaker lar tak kha i ni a, Synod Revival Speaker. Nia rawngbawl in chhum lo chat loin tun thlengin la kal a, indaih lo hial a sawi te pawh awm a ni. Khatiang karah khan enge inphah hniam takin camping en lut a, A ropui kan ti khawp mai a, enge i hlawkpui em? Ka hlawkpui zia chu maw? Kan en thin a, an la te lutuk a, an la naupang ka tihna a nih chu. Ka vuah dan ber chuan Mizo tawng takin Lalruanga pian apiang sazu kaw lai nghal. Puitling sa deuh hian i Aigupta ram atanga hruai chhuan awm a, thlalera e harsat nan han tawng tak tak a, serhtan ngei a chhuak ten luhlul lutuk avanga an tluk hlum khan nangni ho hian ram in luah miah lo ang. Ui ka hmu thei ding Hallelujah Amen Nangni ho Aigupta ram atanga thil mak tam tak ka tih hmu a ka hruai chhuah ten ram in luah lovang hmelma te thah mai mai tur in tih thlaler apiang te hian ram an luah ang ti a thlaler a serh tan te rual a heta i min i kawm hmasang nia ka sawi ang deuhin youtube a chhuak hmasa ber kha khatah khan Thlaler apiang an ni he mite ho te hi. Tin a bik hrim hrim in tumah kan perfect lo, kan famkim lo. Frederick-a hi ka hmuh dan chuan a rawn au tirh phat atang te khan he nau hian Isua chawi mawi. Lal Isua dah chung nung tih ka rilru lian lutuk a. Amah chaw lo ni lo e hei i nghaka te, i remmawia te, i Tunge kha pakhat te kha Ricky-a te an thusawi kan hriat phak ho hi an thu hi a puitling em em a ka hlawkna chu inneihna zungbun an rawn teh khin a kei pawn i hre vek a nang chu ka team ral hmun thu ang i ni a ka nau ve i ni a hetah khanin Genesis bung 24 kem apiang a ka sawi ve hre tu an tam a. Rebeki zungbunna bun khan a pasal tur hmel a la hmu lo a mahse authority pek a ni daih tawh. An sawi a ka hawn tur chu authority chu ka sawng ka sawi ve i marawh chu kha thuneihna min pek a kha ka lo hmang tha ngam lo. A tunah hian inphah hniam in ti vek a eng nge ni security te ang ten thla min lak pawh i kalna piah ka inphah hniam lo ka tih tur nia ka hriat ka ti mai a ni ka tlawm em em na pawh ka hre lo inphah hniam ah ka indah lo in rawngbawlna awm reng a ni tih intuai thar em em ka tum lo ih ka thar lohna ka hre lo a amaherawh chu naupang chawfun hi ei tur hi a tam em em mai a ka lawmna chu kei hi biblical takin i kal em in ti ve thin a kan theologian te i pu rema kan pastor pension te ang ten Khatiangah khan an an thu te hi a biblical ka ti a, a perfect ka tihna a ni lo nia. An la naupan avangin chhe chhe fuh lo pawh nei nial ka hre ve tho. Mahse him lo tak tak an va thleng chuang lo a, en dik turin ka kal bawk lo va, ka hlawk a ni tawp mai a ni. A van ropui ve. Ropui ka ti. Tichuan he camping i thlir dan hi min han hrilh leh ta che. A boruak hi nge? Aw a boruak vel a hi. Keini strict check Choka camp thang kan nia. Security hi permanent an awm ta lo a. I NGO nih avang khan zing dar sarih an hawng a, midangin an rawn thlak a, an tlaivar a, an hah khawp mai. Amaherawh chu hei a chhungah ka lut a, ka hmu chiang em em a. Hmeichhe nun hi a lo chhe lutuk. Kan ram nun hi a chhe lutuk a. Hetah hian discipline miah loh chu kan ni lo a, chhun lamah ten hei an thu thap a tikhan kan hmu a. Duh hun hun a an tlan chhuak a an va ruai a khatiang kha ka zo lo lek lek thin a ka thahnem ngaihna avangin ih a nghet taka inpe te hi chu awm seng chuan venpui an ngai ni ka tia ve deuh a ka vawiin thlengin saw gate an nawk a nih sawn la tia amaherawh chu an thusawi dan te hi thu bul kan han tih anga kha awm em em lovin an thusawi apiangah tlan chhuahna Ih nun tal chhuahna an sawi tel nghal zel a, an va thu bawk a, an tung ding leh nghal zel a, an thu te hi a hausa a. Chulai chuan mi inpe hi a ai chuan tam ilang chuan ka duh dan chuan Lalpan a hmang hrih tlat si a. Ih a thawh a rawn thawh chuan hei a inhlan a nih pawh inhlan huk, music te nena boruak an rik tawh chuan emotional feeling a lo chhuak a, kan ti thup thup zel a. Kan thu dawng mang lo. Camping chhunga speaker in vawi li vawi nga sawi te eh zing lama bible study ang type deuh zir ang zawnga kan han kal te keimah a sawi dan dan a nih chu. Hengah hian ngaithla kim thap thap lo mah ila duh a va la a min kan buaina hi an va chhuak ru a a thenin camper niin kan camp ah te pawh an tho a ih a case ten zu an rawn zuar a ih. A thenin number four sumdawn nan an rawn hmang a, hei erawh hi chu ih anni Lalpa rinna in an kal tawp a, khatia nih tawp lai khan Rinna kal lem lo kan lo tam si a, venpuitu chu kan mamawh deuh ka ti. A nih tak chu a awm viau mai. I zawh dan ka chhang em? A chhang fu e. Ni e, thahnem ngaihna vek a ni a. Ni e. I nangmah thil kan zawt leh daih tiang che. Hei ti hian campers tam tak zingah hmeichhe zingah in lut a, thlarau lam harsatna nei team lampang ten an khalh fal man mek loh te pawh an awm thei nia. Rawn pantu che an awm ve em hetiang han tawngtai sak nawk nawk te i nei em? An awm lutuk zawk a. Mahse, mi maicham, mi maicham kil a kal ka ni a. An mat an min mei ka veng a, i ka khawih tha ngam lo thin a. Tun chuan a tawp dawn a, ka lo tawngtai sak zel tawh. An mi zawhna pawh ka chhang mai. Camper ka nihna kha ka hre leh lutuk a, khatiangah khan i an min mei chu veng lo ilang chuan ka chawl hman lo vang. Beiseitu an tam. A nih tak chu. Ni e, marawh chu lehlamah. Ih hei kem chhuak dawn ta a, midang te tan malsawmna lo nih ve te pawh khan mahni tanpuina tha tak te pawh lo ni ve thei bawk e tiraw. Ni e ni e, ka ka zu hmu tlang tho kha kha hei ah speaker pakhatin pi nghak hi a tawng thlum thiam lo a rilru nem ber a ni e ti an tia ih ka tawng hi a thlum lo na mi min mei ven ngah deuh ih pawisa thlarau ah kan meng kawr si a ih kel kang harna han sawi ta ila. Zam pher phah a, sir a mi tawngtai tur lo zawng char char ang kha. A hnuah chuan thil chawk chhe tuan nihna a rah ah ka hre vek a. Khatiang a ka unau te mai cham a, a fung lo chelh tum nih ka hlauhna hi a lian a, chu chuan min inti thla hrung a ni. A sir leh lamah chuan ka hreh lo a. Ka hrethiam lutuk i dinhmun tur a chu. I mit a meng tlat a i hrethiam ngei. Amaherawhchu Pathianin helai tangin He thlarau lam tui hna thar a pek belh zel ang che kan tih kan ring a, hei rawngbawlna tur hmachhawp te pawhin ei kan hria a, camp chhuah lamah te pawh hei theih ang ang te pawhin in cover te pawh kan intum zel tur a ngai la tiraw, enge an sawi duh bik riau te ila nei em? Tuna i mi zawh zul khan kan sawi ange, tukin khan nu pakhat hmel fel deuh teh hian a ding al mai midang ka tawngtai lai khan kan munna ah sawn i hman em min rawn tia, aw enge ni ta ka tia, zema bawk nu ticket Chang chang lo tap kha ka nih hi aw a ti ta a ni. Chuan heta mi ni lo a problem harsatna ril tak ka tang tlat a rawn ti a kha ka kawm ta bawrh bawrh a, hun a tep ter tawh a, a chanin ka chang tawp che a tia khalaiah khan ka lo kawm ve ka tawngtai sak a, tawng hriat loh nen kan ri dun a, a au lawp lawp a ka dam ta thlap ka luh hma thil a ni e tia nupa kar pawh ni lo khatiang ang te kha chu. Chu chu lar tak pakhat an rawn kawm chu zema bawk nu kha mi lo chang reng hi lo nia ve a a lawmawm khawp mai. Ka sawi duh ah chuan i tun hunah hian hei ruah tui te pawh a a a reh a saw kan khum hnuai sawn en ula tui hawk chungah kan muan ni mai a speaker in ka nu nghak in munna hreawm em hreawm i ti em a tia e hreawm ka ti lo mar chu eng khawi hmunah nge mut te tui hawk chungah ka tia an khum hnuai saw dengue te Scrub typhus ten camper te a tih nat loh nan ka tawngtai thin. Hrehawm ka ti hran lo. I hrehawm ka tuar thang a. I chuvangin tun ai hian tawngtai in pe te ei tur pawh vawikhat Silchar bazar bak a la awm lo a in tum chawp thu an sawi a. Thu hi ka ngaithla chiang a. Tin youtuber te kan fak lawk ka nge ka sawi duh chu rei tak kar hnihna claim na a ni tawh a. News dang ngaihtuah thei miah lovin ti hian in awm ka hria. Tin, in back up tha em em a, a dik tak chuan in media pek avang leh kei mai mai pawh thlalera piang te ruala serh tan ve ngai i tih kha tia mahse i dawnga ka tap tih nutling Pathian hmu ve tawh ka tawng hnem a, he tan ho na hi chunglam program a ni e. Sawi tur dawn chuan a tam ti khan i awmze awm deuh kan sawi ni rawh se. A van ropui teh lulem te rawh he khai i nangni Timai ang Pathian thu ah pawh harsatna nei tawh lo tura kan ngaih in ni a, Pathian ropuina turin i an lut a, in duty ah ngai a lut hmiah mai a, a ropui a, nangmah hniak hnung zui hian mi tam tak te pawh hei chhawng thumna te pawh an rawn lut ngeiin kan beisei a, umm midang te tan hma i hruai hmasa ngai ang aw, inkawmna hun tha deuh min pek an va lawm em, Pathian in malsawm zel che rawh se aw. Amen, nangni pawh malsawm che rawh se. Awle, tunah hian Rampum huap Zofate chhanchhuahna camping speaker Frederick Lalrindika kawmna hun kan rawn nei dawn a ni. A hmasa lamah te pawh kan rawn kawm tawh a, amaherawhchu thil thar han zawh tur hi a awm ve reng a, chuvangin hun tawi te kan han dil a, hah tak karah an inhun tha tak min pe thei a chungah kan lawm tak zet a ni. Frederick, hei Pathian khawngaihna in camping chhawng hnihna hmawr kan lo bawk ta tep mai a, a lawmawm hle mai a, enge nangma taksa lampang te i hah tawh em? Hah loh chu theih lo a, amaherawhchu min tawngtai puitu te, min duhsak tu te, enge deng hei lo ei rawh min rawn tih te hi an awm ve reng a, khang te leh tawngtaina te hian min ti chak ve zel in ka hria a, Pathian hi phei kha chu ka aw kha phui mup mai a, mahse thusawi dawnah chuan veng ve leh mai zel a, vawiin phei chu ka aw rawn chak chhoh leh lai tak niin ka hria a, tawngtaina niin ka hria a, chhawng hnih chauh a la nit nain keini chu kan thusawi hi kan au nasa chuan than hian ka coat te hi rawn coat hlek te hi rawn ti huh thin a maw thlan hi chhuak a sa thin a a lum ve deuh hlek bawk sia chuan khatiang nen tawngtai hian kei chu kal chungin ka tawngtai thin bawk sia kha vang khan thai chu hek deuh a tawngtai pui ka ngai nasa ni tih kha kan sawi pa nih chu a nih tak chu ni e theih aw rawl tawp tawp a au in nia khawlum karah nen A buaithlak dawn hle mai a, marawh chu Pathian tan ke inpen a ropui e. Camping chhawng khatna leh chhawng hnihna tunah nek sawi nghan a hmawr kan lo bawk tawh a. Pathian thil tih mak ropui tak kan hmu a. Khalaiah khan tun thlengah enge Pathian thil mak ropui, thil tih mak ropui an ti la, thil mak kan ti Pathian tan chuan thil mak a tling lo a. Mihringin a mak kan tih Pathian thil tih hi enge Vawi tam takin hmuh ka ring a, enge an sawi tur bik sawi sen chu ni lo ang kei i YouTube channel hrang hrangah te pawh i comment kan thlir a, Pathian hnathawh ropui leh dam nan chan thu te, thlarau leh taksa dam nan chan thu te kan lo hria a ni. Nangmah hnena sawi ang chi te an rawn awm ve em? Nia, i Pathian zarah i nitin deuh thaw helai hmunah hian Pathian hnathawh hi kan hmu a ni. I engemaw lai pawh ni loin nitin kan ti ngam ang. Deuh thawh Pathian hnathawh kan hmu a, i tun Pathian ni zanah te khan ropui ka ti em em mai chu i Pu Lalringdika driver in a lo hmu a ni. Tichuan min rawn hrilh leh a, amah kha kan inbe leh ta a, chulai damna chang te pawh chu i thisen var a tla cham a tichuan amah hi kan survey a ni bawk ta a, amah hi var dang em. Em tawh mai nih chu. Chu chu rawn inkhawm ve a kan tawngtai lai khan thlarau chian in min alo khawih tlat mai Isua vanga damna amah khan a rawn thleng ta. Chawp leh chin a thisen var tla cham kha a rawn insiam thar leh a. A vun kha rawn eng sen leh sawt sawt hmuh theih in a vun kha rawn danglam a nih chu. Ih a ropui khawp mai kha lai te kha maw khatiang te tam tak kan hmu a hei Pi Maremi rangva mual vel a chet ta chuan inhria a ih chumi nau pawh chu Hei hi ih a dam thei lo a, an neih zawng zawng deuh thaw hi an seng ral a, in leh lo an hralh a, khatiang ang khan an khawsa a ni. Tichuanin ih an dam thei lo. Mahse Pathian i zanah khan a video pawh hmuh tur a awm a, chawp leh chilhin Lalpan a kai tho a, tunah chuan dawr a nghak leh tawh a nih chu. Ih kha leh chen lo na tawh kha a ni ta a, Pathian a thawh tam tak hetah hian hmuh sen loh, sawisel loh kan nei a, pakhat chiah chu ke ruh thliak a ni a, hmun li velah, an ver a ni. I lo hmu ngem aw ka hre lo va. Chu chu pandal sermon hall pawh rawn thleng hlei thei lo rah chi ni lo nih chu. Chuan kha kha chawp leh chilin thlarau thian in a khawih a dam tlat mai a. A ke ruh tliak vih bur vu nen khan a rawn pen chhuak ta a. In hnuai khuan medical doctor te an awm a, mak hian ti em em mai a. An ni kha chuan a medical zawng zawng nen a nih theih loh dan khan hre sia. Doctor pakhat pawh min lo hrilh mawlh mawlh mai a, a damlo rawn in enkawl thin, helai rawn in enkawl thin maw kem a lut. I pian tir ata TB hnung zangin kut tum tiat vel hian a bawk a, vawiin chaw hnuah pawn ka enkawl sak chiang alawm a ti a, kha kha chawp leh chiang a bo hlauh mai nih chu. Khatiang te kha khu medical lampang pawh khuan an enkawl mek lo a ni si lo, dam te hi an tam si a, Pathian zarah sawi tur an ngah khawp mai, sawi tur tam tak an nei. Choka lam thlengin Pathian hnathawh hi thleng a maw? E, a ropui ni e, sawi sen a ni lo. Tila kan sawi sual tam pawn ka ring chuang bik lo a. E, tichuan, hei, thlarau lam damna chang tam tak pawn awm tih kan hria a. Tun dinhmun camping chhawk hnihna bikah hian enge Pat i hmuh dan tun ngaithla tha em? I tun tum hi a hmasa kha pui em vang te pawh a ni mai thei. Kan hul har kan ti ang reng a, an duh tak zet zet in kan hria a. Hei i a buaipui ngai zualpui te chu tlem zawng chu an awm lo thei lo, za ah 20, 15 tiang chi te chu a han buaipui nawk nawk ngai te pawh an awm, khawi chu khawiah pawh an awm vek a ni. I amah i mahni phei chu. Ka lung hi awi lo tep a, mahse ka thinlungah hian Pathian thu hi rawn thleng a, kha Job-a bu ah Pathian fate inlanna ah i Lucifer-a pawh a rawn inlan ve kha maw? Chuvang chuan Pathian hian a hmu thei tih ka thinlung a inawm a ni. Ka hmu thei lo lek lek kha khatiang tawk a ti tha dun tam sia. Tunah hian Kohhran upa hi engemaw zat an rawn lut a, chuan kan nu te daih tur pi nghak hi kum lama pension thak thleng a speaker te an rawn lut a, Pathian thu kan sawi ngam dawn em ni kan tih khawpin khatiang laia ti tha peih lo ang chi te pawh hi an awm. Amaherawhchu tun tum camping hi chu kan fim khawp mai. An ti tha duh em em mai a, thusawi ngaihthlak kan kham lo va, zai te khu kalna em em mai a. Chuvang chuan tun tum camping hi chu Pathian inpuanna hi a nasa leh zualin ka hria. Aw, a va ropui teh lul em. Ni e, Pathian hnathawh lang zel tih kha helai campers Ruihhlo ngai pual camping a ni lova hei hi. Chutiang chu ni se ruihhlo ngai pual camping kan ti em em ang. Ni e. A nih loh avang hian ruihhlo ngai lo hian rawn lut tam a ni. Tunah hian ruihhlo ngai lo hi kan tam zawk ang. 180 hi ruihhlo a buaina nei lo an nih ka ring a. Chuan 20 vel te chu ruihhlo a buaina nei an nih tawh ka ring a ni. Chuvang chuan he camping hi rawn in retreat duh hrim hrim te Lalpa hriatthihna thar dawng duh te tan pawn kan hawng vek a. Chuvang chuan tunah hian kan hul har ang reng ka tih na chhan pawh maw. Camping chhawng thumna tur ruahman a ni leh ta ut mai a. Registration card ang chi pawh kha insiam a, mahse reilo te ah a ral nghal vek mai a, hei keini thleng pawn phone call kan dawng a, engtin nge khatiang ticket chang lo mamawh ve si ang chi te kha engtin nge in tih dawn tih laia kha sawi thei a ni em aw? Ni e, hei hi keini pawn a lawmawm kan tih rualin a hreawm kan ti a, chuvang chuan i tun camping ni lo hi a lehpek chhawng te pawh Pathian zarah a la awm leh kan beisei a, chung atan te chuan lo i hmakhua thei theih te chu lo i hmakhua turin kan han inngen bawk a ni. A nimahsela mi thenkhat chu a tun kar a luh ngei ngai ang chi te pawh kha awm thei a ni a, amaherawhchu kan riahna hmun hian I min dawl ta ngang si lo a ni, i rawn kal a nang ni pawh i hmu vek ang a, i a thei ang ang hi chuan kan han sak belh ta, vawiin pawh kan sak belh ta zel a, chuvang chuan tuna i a registration card a la la chiah si lo tan hian engtin nge kan tih ang tih hi inrinni ah hian committee kan nei leh dawn a, chumi kan committee thuchhuak te chu inrinni zanah te Pathian nih te pawn i a la hriat thei ang a. Chumi ngaichang chuan a luh kha thawh tan a la ni tho a, a la inhma khawh thei turah kan ngai a, tichuan eng pawh ni se ih a chhawng lin a, a la awm dawn a, chungah te chungah te pawh chuan lo inhma khawh bawk ila tha in ka hria. E, a nih tak chu va lawmawm em aw. Zoram pum huap, Zofate chhanchhuahna camping ram pum huap a nih vang hian lut duh hi chu an tlem lo a, chumi piah lamah chuan Pathian hnathawh nasa tak kan hmuh vang te pawhin min an rawn bawh tan a ni a, khawngaihthlak in ti hle tih te pawh kan hria kha, ka chang lo ho te pawh maw? Aw, hreawm kan ti lutuk. A hreawm in ti hle mai a, marawh chu Pathianin hun remchang tha tak a hawng zel ang tih beisei ila, han sawi bih duh bik riau te ila nei em? Hei lawmthu kan sawi ang a, i sermon hall a Pathian hnathawh thleng kha tunah kha chuan ka rawn sawi a ni. Tunah hian lawmawm em em mai chu hei vawiinah remmawiin a rawn sawi a. Mi pakhatin a series min pe ringawt a ti a ni. Kan man sak pawh a ni lo. A thinlungah Lalpa'n hna thawk a, kalsan duhna a nei a ni. Tichuan nizanah ka thusawi laiin ka bulah hian meizial leh lighter hi awm reng mai, hnawk kha ka ti stage a nih chu. Hnawk kha ka ti ruang reng lutuk a, amaherawh chu hmuh kha nuam lo nih chu maw. Amaherawh chu hnuah min lo hrilh a, mi pakhatin kan zai laiin a rawn dah tawp an ti. Khatiangin hlan ralna hi a thleng nasa lutuk a. Nakin a induh chuan a video te pawh tih lan theih awm ka ring a, ih nizan hmasa te pawn bawng kan dawh a, tah chuan min an ruih chi damdawi te an rawn dah a ni, kan man a ni lo, a dahin a rawn dah an syringe te zu te a rawn la dah a ni, ropui lutuk chu maw, nizana heta Pathian kan fakna thawm kha helai rangva muala zu la tura kal kha thlarau thianghlimin a lo khawih a ni, tichuan thlarau thianghlim a khawih kha. Ropui khawp mai a rawn lut a, a zu lak sa zawng zawng chu hetah a rawn dah a rawn paih thei a. Helai kan fak thawm khan a lo khawi a nih chu. Pathian a thawh hi hetah hian kan hmu nasa em em mai a, taksa damna a nih lo nih chu ka sawi chu. An nuna danglamna, Pathian thil tih theihna, nun khaw danglamna zawk a nih chu. Hei a thleng nasa em em mai tunah hian a chhunga mi testimony zawng zawng kan sawi a rem chiah lo. I nupa tam tak khi tawh te, tam tak an pa ten an nu ten an hnawh chhuah tawh khi tawh te, mahse Lalpan a remkhawm leh mek hi mi engemaw zat an awm a, a van man hla tak em ka ti ni chu chu maw dik tak chuan chuvang chuan kan ram hi a vai chuan tlang zawng zawngah chuan tunah hian la khawih lo mahse tlang pakhat chu Lalpan a khawih mek, a khawih mek hna thawk mek tichuan tlang dangah mual dangah pawh a la kan kai zel hi kan tawngtaina a ni a tunah hian tah chuan rawngbawltu rawn lut awm te hi helaia rawn awm ve vek te tan te pawhin an chhawr a ni kha i lo hmu a pi nghaki pawh thahnem ngai lutukin Pathian thu lo sawi ve a ni tichuan helai hian a speaker hi keimah ber pawh hi ka ni lo ih enge niang kel kang deuh khan thlarau thianghlim hi ni mai. Kan vai mamawh tur mana hi a sur reng mai a, Lalpan hna a thawk tlat mai a, chumi beisei te pawh chuan he camping ah hian rawn tel zel rawh u, ka rawngbawlpui te leh kan pu te, kan pi te, kan nu leh pa te, ka thalaipui te pawh kan sawm a, a tawp berna atan chuan in thinlunga Lalpan hna a rawn thawk thin hi ka lawm tak zet zet a ni. I zan ka thusawi na pawn ka sawi. Tuna kem a awm ho hi thil pek rawn pe tu te hian in hming an hre lo. In veng pawn hre lo. Nimahsela he Pathian hmangaihna in hriat fiah theih nan Lalpa zawkin mi te thinlungah hna thawk a, in tan alu bag te, purun sen te, pawisa te, tui te, kan ek te rawn paih a nih hi, tu te kan hre lo. Lalpa hian a chanchin tha in hriat theih nan an hnenah hna thawk a nih hi kan ti a nih chu maw an lawm em em ka sawi lai mittui tla pawh engemaw zat an awm hlun ti lutuk a ni chuvang chuan in thinlungah Lalpan helaia thil pek pek duhna hna a lo thawk thin hi a lawmawm ka ti em em mai a a tliang lu a awm lo em an che chhuahpui te hian kan thinlung a khawih a a nuaih tel rawn thawh te hi mi engemaw zat an awm a a nei tam kher lo te pawh cheng 20 rawn thawh te pawh an awm a ni a van hlu tak em aw mahni kan phone call dawn te kha I uphar hi i bawm nga ka rawn thawh ve duh kan tih. I khang an uphar bawm nga te thlengin Saipum khuaiin Saisu khawtlangin an zawng a, Saisu kha rawn phur a ni. E a van ropui tak em, maipawl te rawn phur thleng a, tichuan tualte lamin i tomato te rawn phur a, khilai Vaivakawn bazar nu hoin an inthawh khawmin chawkte te chawhmeh hrang hrang a rawn phur thla a ni. Khatiang zawng zawng Isua Krista in a inthinlunga hna thlarau thianghlim a thawh. I rawn chet chhuahpui thin hi hetah hian mi tam takin malsawmna an rawn phah a, Lalpan malsawm zel chauh rawh se kan an ti a ni. Umm, a va ropui teh lul em. Tunah hian kan tang tlang khawpin ka hria, a nawlpui Mizoram nawlpui kan tang tawh niin ka hria. Chutih rual chuan Kohhran mi thenkhatin an rawn dem lek lek tan a, Kohhran a va ngawi rei ve han ti tawk te pawh an awm a, amaherawh chu Kohhran hi a ngawi reng reng lo a, Kohhran committee te Kohhran ang mal ang zawng te pawh an rawn tang a, an rawn tang zel dawn a ni, Pathian hnathawh lang zel anga tun thlengin khulai Mess and Refreshment eirawng bawltu te chuan kan bazar a ngai tawh lo e an ti hial a ni. Pavalai, Kohhran Hmeichhia, SAY, Home League, i eng nge niang Baptist lampang pa ho pawl i tunah hian an rawn thawh char char a an thawh mai ni lo awmzia chu maw tuna kan security ho hi kohhran tin a pa ho pavalai kan tih te men fellowship kan tih te chuan Baptist mipa pawl tih te tunah hian an duty tuna duty hi kohhran mi kohhran hming zel in an duty i nimin khan ka hriat chian chu mission veng ho pavalai rawn duty a tiang khan Helai rawn duty kohhran hming zelin a rawn feh chhuak a, sanitation ah hian kohhran hmeichhe hming zelin tunah hian a rawn che. He thilah hian kohhran hian thahnem a ngai tak zet zet a ni. A ni e tiraw. A Presbyterian nawlpui enge a headquarters ang chi te, Baptist ang chi te, UPC tih te maw? Khatiang ang zawnga hming chu lang thuai nghal lo mahsela a hnuaia kohhran hrang hrang te thahnem ngai takin an rawn thawk niin ka hria a lawmawm a, anni pawn an rawn ti ve turah ka ngai a, ih an ngawi reng lovang Pathian mi te hei hi kan rawn bawl chhan pawh a ni reng a ni tih te khan hre chiangtu tak tak te a ni a, ngun takin an lo en zel a ni tih kha thirtu te hriat atan pawh kan han sawi ve duh a ni. Tichuan hei naktuk mai hian camp an chhuak tawh dawn a, Naktuk zan hi follow up kan nei nghal dawn em? Aw, naktuk zan a ni anga Pathian rem a tih chuan Pathian i chawhnu leh Pathian i zan helai Rangvamual khawtlang te pawh biakin an khar a, kan inchhun fin vek a, hetah hian mipui tan kan hawng a ni helai hi. Chuvang chuan hei hi mipui nawlpuiin a Helai Rangvamual a Pathian hnathawh kan chhim theih hun a ni a, tunah hi chuan RV hi nuam tawh a ni tawh a, chuvang chuan ih kan helai committee te pawh hi kan thian ten vawiin RV dawn em tih te mi rawn zawt thin a tih. Tawngkam ngaihnawm tak a ni tlat tawh mai a, chuvang chuanin ih tah hian damlo tan te ka inhawng a, Pathian fak a rawn lawng duh tan te ka inhawng a, helai Pathian hnathawh rawn chhim duh tan te pawh hemi hunah hian zau takin ka inhawng a ni, Inrinni zan Pathian chawhnu leh Pathianni zanah hian. A va ropui teh lul em. E thil pakhat remchang kan la lawng a, kei pawh phone call ka dawng a, hnahlan lam atangin Rangva mualah Pathianin a nghak che tih hi ka dawng tlut tlut mai a ti. Hei ka kal ve dawn e la tia chhawng thum na nge. Ka ti ngan lam tam khawp mai Zoramah hian Pathian hna thawk mek zel niin ka hria. A lawmawm tak zet zet a ni. Aw sawi tur tam tak kan nei amaherawh chu kha kha tun hun atan chuan kan han duh tawk mai ang a. Follow up chhim turin tu ta bik mah awm lo a, a duh apiang te ta a nih vangin thahnem ngai taka inti neitu taka rawn inkhawm vek turin kan insawm a. Thirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin Pathianin malsawm vek cheu rawh se. Ka bulah hian Reverend K Lalpiangthara, Rampum huap Zofate Chhanchhuana Camping-a Organising Secretary a awm mek a. Hei zawhna tlem kan han zawt dawn a, hei campers te hmel te pawh hmu nuam hle mai a, chumi chungchang te leh chhawng hnihna chhawng thumna a awm leh dawn nih te pawn sawi an awm a, chung vel te pawh chu kan inzawt dawn a ni. Ka pu inkawmna hun tha tak min pe kan lawm hle mai. Umm ke pawh ka lawm e. Pathian khawngaihna vangin hei camping chhawng hnihna hmawr chu kan lo bawk dawn ta reng mai a naktu khi chhuah hun a lo ni ta a. A lawmawm kan ti khawp mai a lawmthu kan han sawi hmasa a. Enge he camping chhungah hian sawi tur tam tak a awm rualin zawhna tlem han pek che kan duh a. Tun camping chhawng hnihna hian campers engzat nge lut thei lut thei tih zat kha hriat thei em? Aw chhawng hnihna hianin Camper 1119 an lut. Aw e a va ropui em. Tichuan han kir leh emaw enge an camp han chhuah san te security te harsatna an siam chi zawng te kan awm em aw? E awm teh reng mai. Damdawi hi damdawi leh zu hianin harsatna tam tak min siam a. Aw. Helaia pawn lam atanga rawn vawrh te an awm zel bawk a. Aw. Theng tawk chuan kan police te leh Pavalai security a kan ruat ho ten min ven sak a, awmzia neih thui viau rual hian fingkherek tak tak hi an lo tam khawp mai a, tiang avang chuanin vawiin thleng hian inhnawt chhuak hnawh chhuah te pawh kan la nei zel bawk a ni. A nih tak chu. Nia, Pathian mite inlan hunah pawh Setana fate pawh inlan hun a thleng ve lo thei lo a. Chutiangah chuan enge harsatna siamtute pawh an ni ang a. Amaherawhchu enge tunah hian kan lo hriat danin campers tam tak te Pathian fak a tih tak zet a an hmel kan hmuh hian rilru khawih hle mai a. Lawmna tam tak pawhin chhar ngei ka ring a. Enge tuna an boruak hi camping chhawng hmasa nen compare thei a ni em? A chhungah hianin kan awm tam lo khawp mai a, chuvang chuanin ih han compare lutuk dan ka thiam lo na a, pawn lam atanga ri kan lo hriat danah chuan a lawmawm hle in kan hria, a hmasa khan nia ih boruak tha tak kan nei a, tun tumah pawh hian kan hriat theih chinah chuan boruak tha tak kan nei leh dawnin kan inhria kan lawm khawp mai, thenkhat a tawp thleng a tuar peih mang lo te ih an niang anga chhuak leh tur te leh chhuak tawh te engmaw zat awm bawk mah se za sawmkua tha taka chhuak tur kan nei hi kan lawm tak zet a ni. Aw a man ropui teh lul em. Kan lo hriat danin damdawi han ti ila zu leh damdawi lama harsatna tawk Ih kan enge ringtu sal tang mek te pawh tam tak an awm niin kan hria a, an sal tan dan hi inchen lo khawp mai a, kohhran bel tak tak te thlarau lampang mamawh rawn lut te pawh an awm niin kan hria a, kan hriat danin PPC Vanlalnghaki kan Synod Revival Speaker lo ni reng thin eh lo chawl ta ti mai ang senior avanga lo chawl ta te khan an lut ve bawk tih te pawh kan hria a, khami ah khan camping chhawng khatna awm tlang nghal ang chi te an awm em le? Awm ve nial, amaherawh chu an tam viau lem lo. Aw, Pathian chakna rinchhan erawh chuan engkim a tih theih a. Nia. Eh, tun dinhmunah erawh chuan medical lampang te pawh khan an kal thuak a. Aw. Anni te pawhin an lawm thu te pawh an rawn sawi, an hahdam tawh thu te pawh. Chutih rual erawh chuan Nakkar leh maiah camping chhawng thumna buatsaih tum an ni leh ta a. Aw. Chulai zawh che kan duh chu hei chhawng thumna kan tan dawn tawh helaiah hian an la rawn an lo la sa mup mup mai a mipa riahna lampangah. He lamah hian an lo sa leh bawk a. Hei lai hi chhawng thumna kan nei dawn tawh a, in la sak belh nasa mai si eng nge chhan ni lai kha. Nitin pek belh chak an awm zel vang a ni ber mai a. Tunah hianin kan pandal neih sa ah hianin kan camp president leng lo nasa em em mai a. Sermon hall ah sawn a hall chan ve deuh thaw saw camper in an luah ngai a. Sawng ho zawng zawng saw heng pandal ah hian pangai deuhin riak ve thei sela kan duh a, tiang hian hei kan vawiin thleng hian kan la thawk mek zel a ni. A ni khawp mai. Hei vawiina hnatlang te hi tute nge an nih a, volunteer lampang te nge an nih tih te pawh hriat a va chak awm ve. Aw, kan police ho te hi a tir atanga vawiin thleng hian Marpata min tanpuitu te an ni a, kan lawm em em mai a. Tin chu bakah chuan ih volunteer a hnatlang hi veng hrang hrang atang hian nitin hian an lo kal bawk a. Kan zavai hian thawk bik pawh awm loin kan thawk tlang a ni. Zofate chhanchhuahna camping a ni ang tak hian Zofate kan thawk tlang tak meuh a. Tin chu bakah nia hna. I mumal zawka kal theihna turin mite lo kawhhmuh zel thei turin a nghet a han lak ve te pawh hi thawktu kan nei ve bawk. Aw, a va han lawmawm tehlul em. Pathian hnathawh ropui kan hmu a. Aw. Taksa damna chu thuhran ni sela, ringtu hawi kir leh te hmel han hmuh te hian, Pathian lam an pan hmel hmuh te hian hlim avang hian enge mittui te a lo luang chhuak fo thin a. Khatiang te han hmuh khan a ropui tak zet. A zet a, hei naktuk mai an chhuak dawn a ni a. Tichuan chhawng thumna kar leh kan tan dawn a sawi tak ang khan tah hian registration ti mai ang form ang chi entir nan registration card ang chi kha insiam niin kan hria a. Chhawng thumna tan bik hian engzat nge insiam le? Sangkhat zathum kan siam. Aw, kan lo hriat danin nimin dar sawm atang khan Aizawl Temple ah Registration card ei lak chhuah theih a ni tih kha a awm a. Mahse dar hnih velah kha chuan a zo fai vek tawh mai a tih te kha a awm a. Kan lo hriat leh zel dan chuan mittui tla zawih zawih kir leh te pawh an awm a ni. Card chang loin tih te kha a awm a. Engtin nge helai hi ruahmanna in siam dawn le? Nia, reception committee lampang hi mawhphurtu kan ruat a ticket chungchangah hi chuan an in an buaipui a. Tichuan pe chhuaktu tura an ruat te an thlen hma khan nia tam tak khan lo intlar tawh a, hall a hawn pawhin tam tak an thu lut a, tiang khan nia kar lovah khu zinga piring vawr an sawi ang maiin an inchuh zo a ni ber mai a, a siamtu lam tan camp buatsaihtu lam tan pawh a hrehawm ang reng khawp mai a, Zoram pum huapin camping kan buatsaih a. Kan pek chhuah theih hi kan tel tir theih hi a tlem bawk si a, chuvang chuan Zoram mipuite hnenah pawh hian Organising Committee aiawhin ngaihdam ka dil a, tam zawk kan inbeng theihna turin tiang hian hei theihtawp chu khan chhuah mek zel a, nia tiang avang tak te hian Zoram mipui zawng zawng te nasa taka min tawngtai pui zel kan mamawh hle a ni. A in enkawlna kawngah hei zunram thianna leh ek in tiang vel te hianin tunah hian tam viau ilang chuanin min dawng zo miah dawn lo bawk si a. Chutiang nih lai chuan Pathian thu ngaithla thei tam sela tih hi kan duh dan a ni bawk si a. Tin hei kan rawngbawltute pawhin an sawi a, kan speaker ngei pawh hian kan chakna ina a chen loh A tlin loh chin hi a awm dawn a, chuvang chuanin chhawng engzat nge kan tih theih dawn kan hre lo va, mihring kan nih avangin chau thei kan ni a, chuvangin a tam thei ang ber ina Pathian thuan ngaihthlak theih dan tur hi ngaihtuah chak a ngai ni a ti thin a, a dik khawp mai. Chutiang nih lai chuan Organising Committee lam atang pawhin in enkawl sen lo lutuk han in luh tir leh han in enkawl a kha thil buaithlak a lo ni ve bawk si a, chulaiah chuan Thahnem ngaihdan in sual te pawh hi a awm nawk nawk lo thei lo a ni. A nih tak chu. Ni e, a buai thlak dawn a, Organising Committee tan pawh a lu hai thlak dawn hle mai thil tam takah chuan. Tuna chhawng hnihna in luh dawnah khan Registration Card nei ve si lo. Helai rawn pu lut ve tawp hi an awm em? An awm lo tluk a ni e. Aw, ni a inthlahrunna chen te pawh an nei ve nga dinhmun kan hre vek a. Thei ni sela chu lai in admit vekin duh amaherawh chu kan hmun hma ten a zo mawlh si lo a. Erawh ka tiang kha a nih hmel a. A lawmawm hle mai a, sawi ang khan tunah hian kan organising committee te bakah committee peng hrang hrang te an tang em em ringawt mai a ni. Hmun tin kan fang kan fang a, medical lampang te, receptionist te, tin health and medical pawh kan sawi tak ang khang khang te, tin duty te security te pawh an tha em em mai a ni. Mess and refreshment ni se an bur ngar ngar mai a, chutiang chuan theih tawp tak meuhin kan chhuah tlang niin kan hria a, Pathian hnathawh pawh kan hmu zel a, hei tunah pawh chhawng thumna atan mipa bik an riahna tur an sa leh ut ta a, mi tam tak chu leng ngeiin a rinawm a, lai lamah he lamah nen hian puan in te an zar bawk a, hetiang kan dinhmun a ni. Tichuan ka pu a tawp berna atan han ti ila, hemi camping kan neih chungchangah hian vawi tam chu i lo sawi tawh ang a, chhaw tuna kan neih mek leh la lut leh turte tana sawi duh eng emaw bik riau te i nei em? Nia, nei teh reng mai. A lut leh tur te hianin ruihhlo hi rawn ti lo hram sela zu leh ruihhlo lakah hian a thei chen chenah chuan rawn fihlim sela kan duh tak zet a lo ti thin a nih pawhin ih duh a lo lut Pathian a tui hal a. Lo lut duh an nia nih chuan kha kha a takin an nih pawhin an ti lang ngam ve turah pawh hian han beisei la. E lo lut tur te chuan khatiang lakah khan e rawn thiar fihlimin a tir atangin Pathian thu e a ni dan tur dik takin dawng sawng se la, chu chuan mahni tan pawh chhan chhuan awm hmana tur a niin a rinawm a ni. Tin chu bakah e pawn lam atanga harsatna min rawn siamtu engmaw zat an awm thin a. Zu zuar te leh drugs zuar te chung ho chu kan harsatna te a nih thin avangin hetianga Pathian duh zawng ti tura a ram pum huap hma kan lak mup mup laia hetianga harsatna min siam zawnga mahni hlawkna tur uma ke pen mek te hi vawiinah hian ka chah duh cheuh a, in thil tih thin hi in ti dik lo a ni, nakinah tuar thei dinhmun a inding a ni tih inhria ula rawn ti rawn ti zui tawh lo turin vawiinah hian Pathian hmingin ka ngen cheu a ni. A lawmawm hle mai. Ni e, i he camping hi Pathian ropui lanna tur a ni a, Pathian ropuina lan turin hau tak tak a buatsaih a ni a, chutih rual erawh chuan helai camp lut Pathian mamawh ve tak tak te zu leh drugs hmanga rawn supply ruk tum ṭalh kan la awm ni te pawn a hriat a pawi hle mai a. Security pawh an hah phah hle mai a ni. Organising Committee lu pawh a ti hai a. Heng zawng zawng hi ih helaiah chuan phuba kan inla thei lo a, Pathian rorelna erawh chu intawng palh ang tih kan hlau khawp mai a, khawngaih taka rawn ti tawh lo tur pawhin ni e, Pathian hmingin keini pawhin Information and Publicity kan nih mem Committee kan nih nan kan han ngen ve deuh che u a ni. Awle inkawmna hun tha tak mai ka pu min pei chungah kan lawm tak zet e. Tih pawh ka lawm e. Awle, ka bulah hian Pu Sangzuala zo nuam a awm a, hei he lampang hi mi pariatna room kha a ni a, tichuan he lamah hian hei fit engzat chiah nge ka hre chiah lo a, ih an lo extend duai mai a, Pu Sangzuala hi zawnna tlem kan zawt dawn a ni, Pu Sangzuala hi an buai hle mai a. Hei engtik a zawh hman nge in tum le? Vawi hian zawh hman chu kan tum a, amaherawh chu kan zawh hman lo mai thei ni. Aw, a hau tak dawn si a, hei a chung te pawh la tih la ngai a, tin a chhuat mutna tur khum siam a ngai bawk si a, vawiin hian eng eng tute nge thawk chhuak thei cheu le? Veng hrang hrang in Zonuam atang te, Tuithiang te, Free Fire te, PDC atang te, chung atang te chuan veng hrang hrang kan ni hlawm a na. Saw saw ti lai pawh sawn a dangin an sa mek a, saw pawh saw veng hrang hrang tho kan ni. Aw, a lawmawm hle mai a, enge hetianga nangni ang rual te Zofa te chhanchhuahna rampum huap camping kan ti mai ang, atana kein rawn pen te ropui kan ti a, enge in phur tlang hlawm in i hria em le? He phur tlang hei rinaiin thahnem kan ngai, a lo theih bawk si lo maw? Tunah hian hei ih sangkhat zathumah pawh khan riahna hi a la indaih lo. Puan in thar ten han kaih belh a, amaherawhchu chu pawh a la leng chuang tak tak thei lo a, chuvang chuan sak belh leh zung zung ngai zel a ni tak chu. Tunah hian hemi in extend chin a hi feet engzat vel nge ni? Hei hi feet sawmhnih feet sawmhnih a sei velin a ni kan extend leh hi maw a dung sei zawng hi. Tichuan khum pathum feet 20 vela sei feet 60 a vaiin khum li khum li tur. Aw. Khumli tur maw? Aw, khumli tur aw. Khumli han tih kha engti zawnga Hei hetah hian tian a dang a lo phei leh ang thian. E e e. A kan la rel lo te ni hi. Aw, la rel lo a. Khum pali rawn kal dawn maw? E khai. Kan len bel leh teuh dawn ni mai va lawmawm teh lul em. Mi za vel len bel theihna tur hrim hrim chu ni tawp mai tah hian. Aw, tihian engtikah nge in ban ang le? E, thip thleng a ni mai. Aw, zawh hman hram chu in tum dawn ni maw? Aw, theih chen chen kan tum ang, zawh hman hram pawh kan duh. A va han lawmawm em aw, in thawhrimna Pathianin mal a sawm ang a, e, thlarau lama harsatna tawk te tan malsawmna i nih ngei kan duh a, inchungah lawmthu kan sawi e aw. Aw, awle awle, keng pawh le. Tunah hian eirawngbawlna hmunah kan awm a, ka bulah hian Pu Vanlalmawia Hauhnar, Mess and Refreshment a kan hotu pa ti mai ila thahnem ngai tak mai a, helai vil chawt mai a awm a, Pu Mawi inkawmna hun tha tak min pek an lawm hle mai. Kei pawh ka lawm e. In hah tawi mai hmasa in kan zawt daih teng che. A hah em em lo ve. Hei kan ti thei zel mai. Aw. Engtin nge tunah hian a hau tak lai ber tura mi tam takin kan ngaih mess and refreshment ei leh in ber hi a ni a. Tunah hian engtin nge ei leh nan phang deuh te maw in nei tawh hrim hrim em? He hei mite thatna zarah kan la phang lo chu nia. Aw. Nia hei buhfai te hi vawi khat chhungah hian no sangkhat leh zahni atanga no sangkhat zathum. Zing lamah a lo nia, tlai lamah hian chutiang bawk chu kan chhum a. Nikhatah hian no sang hnih leh zanga atanga no sang hnih leh za sarih kan chhum thin a ni. Chuan buhfai hi tunah hian mi thahnem ngai te rawn inpekna zarah bag sawmkhaw chuang kan la nei a ni tunah hian. Chuan chawhmeh te hi hei. Engkim mai purun alu ah a te ber atanga lian ber thleng in ti mai teh ang an rawn pe zut zut mai a tunai tak chuan kan thla la phang lo ve. A lawmawm khawp in kan hria i kan social media lamah te pawh an tarlang tho a tunah hian kan tangtlang zel a Zoram pum kan tangtlang niin a hriat ta a thingtlang hmun kilkhawr ber atang te pawhin Kan phak ve tawk tiin mahni thlai thar ang te pawh rawn phur lut te pawh an awm zel ni te pawn kan hria a dik em hei hi? He dik e, nizan thleng tukin thleng khan hei an mahni thlai thar te an rawn phur a, thenkhat chuan maipawl, mai, tomato, thlai an mahni thlai awm ang ang kha an ram thlengin tukin thleng khan an la rawn phur lut zut zut mai a, kan hniang hnar ang reng khawp mai a. Pathian ropui zia te pawh a lang a, a inpuan chhuahna hi ropui kan ti. A ropui khawp mai nia, in buai ang reng si a, hei kan kan rawn hmu cheu a, ih in awl hman lo a ni a bikin fatu ho te an ti ila in in tul tlang em em mai a ni. Engtin nge ti hian a riah chilh pawl te in awm ve em? E awm e, awm teh reng mai. Ti hian zantin riak ang hi chu hmeichhia pathum pali leh mipa pathum ang kan ni ta. Amaherawh chu committee tang tho hian in hah tawh em mai kan lo chhawk ang chauh an han tih ve pawh hian riah tang tho hi a ngai a. A chhan chu helaiah mess ih thil zawng zawng eng nge han hisap kha tihsual palh hi a hlauhawm thin a ih kan inhrilh hriat chhoh vek hi a ngai ta chumi avang chuan a riak ngai ta pawh hi kan riak deuh char char a tin eh kan thiante i ti mai ang eh detailment hi kan hotute lam atanga siam a ni a hlawm ngai hian an rawn rawn riak te pawh an awm thin a. Tin chhun lamah hian an riak hman lo a nih pawhin chhun lamah hian min rawn pui thin. Aw, a va lawmawm teh lul em. Hei chhawng thumna turin ruahmanna siam leh a ni ta mup mai a, in la hah leh zel dawn niin a hriat a. Enge in huphur em? He Pathian tanpuina zarah huphur lo ve. Hei chhun lamah te hian branch yma te hian min rawn pui a, thawchhumah te hei vawiinah pawh Zonuam branch UMA ten hei vawiin chhun pawh min rawn pui a, kan lawm khawp mai, kan hahdam phah sawng sawng mai a, chumi an ni hian haw hunah tlai dar kua, zan dar kua dar sawm vel tang hian Umm an tih hman ve tak loh ah enge chaw chhum leh a chawhmeh siam te hi kan han tan ve leng a chuan zing dar thum dar li velah hi chuan kan zo ve thei mai. E khai a, in hah dawn hle mai, amaherawh chu in hahna te Lalpa tan a ni zel tiin hria a, hur tak mai in che vel han hmuh hian enge a lawmawm let ling hle in kan hria a, lungte pawhin ti chhe lek lek mai a, in rawngbawlna pawimawh zi hi lang hle a ni tih kan sawi duh a, tichuan enge hemi fatu in chet velna ang hrim hrim ah te pawh sawi duh tam takin nei kan ring a, sawi duh nei apiang ten sawi ta che. Umm ni e hei an tlawm ngai thei khawp mai a, kan member kan community member te pawh hi hei kan hnung lama te pawh hi ti hian hah takin nileng thak a chang chuan zankhua deuh thaw pawh kan chet tlan chang te hi a awm a ih kan inpui tha em em mai a mipa lam pawh chu ti tho a lawmawm ka tia ih han tih bik a mala han tih bik kha kan nei lo va ti hian hmeichhia an ni emaw ih mipa pawh kan chawi zawh ang hi dekchi hi an chawi ve nawlh nawlh a ni heng dekchi lian tak tak te pawh hi chutiang chuan kan tang tlang a kan inpui tlang a ih tumah awl bik awm lo hian kha kha khami avang khan kan hah tur ang pawn kan hah lo va kan hahdam a a nuam kan ti khawp mai. Aw gas hi kan zawt daih tiang che hei in hmang nasa ang reng khawp mai a engtin nge hei hi gas hi engtin nge in supply in hmu nge in hmanrua piang hi engtin nge khalaiah kha in thlak kual dana kha. Nia gas hi thenkhat chuan a thawn te pawn min rawn pe ve hian awm ve nawk a amaherawh chu kan hman tlangpuiah hi chuan ih kan lei ti mai ang inpek sen a ni lo va ih kan lei te pawh a awm a tin min rawn pe te pawh an awm a chutiang chuan a tlangpui hian kan lei hi a ni deuh ber mai ih gas ah hi chuan. A hau tak dawn sia tawh. Nitin hian bur 11 hi hmang ang kan ni. E a nih tak chu amaherawh chu enge thlarau bo tila ringtu hnung tawlh mek te tan pawh hetiang gas te hi chu a ho lutuk a Pathian tana an an kir leh tluk a hlui awm chuang lo a ni tiraw e khai inkawmna hun tha tak mai min pe a inhah hle mai a amaherawh chu inhahna te midang te tan malsawmna a lo ni zel a ni tih kan hriatin kan lawm tak zet zet a ni tih kha kan sawi ve duh a ni e. Umm keini pawh kan lawm e. Tunah hian medical room ah kan awm a, ka bulah hian Doctor Sangliana a awm a, tin a hnungah hian kan medical lama thawktu mi thahnem ngai te ah an lo awm bawk a, kawmna hun tawi te kan han hmang dawn a ni. Doctor Sangliana kawmna hun tha tak min pek an lawm khawp mai a, enge Zofa te chhanchhuahna camping hi i hmuh dan kan zawt hmasa daih tiang che. Aw, hei hi mi nawlpuina kan hmuh danah chuan hei ah addict te ho luhkhawm tura kan ngaih deuh hi a ni ta a, amaherawh chu chumi mai ni lo chuan mipa mi zawng zawng tan a ni a, hei a hmuna zuk awm chilh hian chuan a ral a thlir mai ai hian a ro ropui zia te pawh hmuh theih a, chuan hei mi tam takin hlawkpui te pawh an awm tawh ka ring a, keini medical duty ngei te paw'n kan hlawkpui khawp mai. E, van ropui tehlul em, i inpekna Pathianin mal a sawm tih kan hria a. Tunah hian eng case nge tam ber han kan ti teh ang nangmahni rawn pantute hi? Keimahni pantute ah hian chuan ah zu rawn chiri tih ang chi te leh damdawi tih ho rawn suffer ka tih ang ho kha an tam ber. Aw a ni maw? Zan han mut thei loh te in nei em? Ah nei tuna medical zan riak ho ah hian chuan an mut chawlh hun hi chu an nei a a then an in mut chhawk a zan khua tawp tawp a buai hi chu tir lampang te chuan awm mahse tun hnuah hian chuan an mut rest han rest ve theih hun te chu an nei A hmain ih helaiah pawh kan inkawm tawh a thawktu indaih loh zia te pawh an sawi ve a ni. Tun dinhmunah hian thawktu volunteer kan pung em le a hriat thei ang khalai kha? Aw, kan hman dan hi a inang lo, volunteer kan in kan in volunteer dan pawh hi tuna a then ni thum chhung ka hman a, an rawn tia then rawn luh chilh tawp te an awm a, chungte chu an chhuak leh a, chumi chu Pathian zarah hei ih chat lak lo chuan chutiang tawk chu kan awm char char a ni. Mahse duty hi chu indaih tawk hi awm thei lo va. Awm theih belh zel khan chuan tam tawk hi chu awm thei chuang lo. Remchang kan la lawk anga Pathian hmingin kan sawm duh cheu a kan channel kal tlang a min lo thlir tu zawng zawng te he rampum huap Zofa te chhanchhuahna camping ah hian medical team te an hah em em tih kan hria. Hei kar leh ah camping chhawng thumna nei leh tur a la ni a, hna nen buai tak tak an nih avangin in volunteer tur an mamawh belh zel a ni. Lalpan a sawm che a, midangte tana malsawmna ni turin a sawm che tih remchangah kan la lawk a, hetiang in pe thei te lawm takin kan lo welcome reng cheu ni tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan hei kar leh eh chhawng thumna kan nei leh dawn a ni a. A huphurh awm min ti em? Ti hran lo ve, kan zia telh telh a hei a chhawng khatna ai chuan a chhawng hnihna pawh a chet dan te pawh kan thiam a, kan bele but tawh lo a, fel fai takin hei hmun hma leh thil engkim kan han nei tawh a, damdawi supply lampangah te pawh kan han nei tha a tiang khan ka leh lampang pawh hi chutin kan huphurh hran lem lo. Aw, an lawmawm em? Kan ti daih teh ang. Hei damdawi te kan hmu er ur mai a, khawi atang nge supply in dawn, sorkar atangin nge mimal atangin? Mimal te pawh nia aw ih donation te pawh a rawn an rawn ni ta ih damdawi dawr atang te pawn tikhan an rawn pe a chuan civil hospital lampang atang te khatia damdawi hi chu hmun hrang hrang atang hian kan dawng kual a main ber hi keimah hian ka chiang chiah lo. Aw a van lawmawm ve aw. Nia, tunah hian a nih leh in inphuhrukna tur ang chi damdawi hi inkawl in inhria em le? Aw, kawl ve reng. Tihian a kar tawpah hian kan damdawi mamawh te hi kan han thlen chho zel a kan pi te bulah te tikhan kan damdawi chumi chu kan tla cham e kan han tih khan chuan an rawn an rawn nei nghal mai zel. E, a van lawmawm teh lul em tiraw? Pathian khawngaihna kan dawng a, kan chang mawlh mawlh a, nangni thawktu te, helaia damdawi thiam te, Pathian tan i inpek nei a thlawn lo ang tih kan ring a, in kal zelna turah kan duhsakna sang ber kan hlan cheu a, Pathian pawhin mal a sawm zel ang cheu tih kan han sawi ve duh a ni. Inkawmna hun tha tak min pek an lawm e aw. Lawm e.